AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Thisen Vekin a rul turade bung somle pangana aziak le chiartu ediala pa ponte pasal thra ral do tona aziak tu lama harsatna amawangin subscriber tele thon thu mino lut saktu zong te chunga thupa kan choi tak me pewani ti kha min lo riat sakula rei lo te kan lo let le thoyang lau tual zola chuan mi pui ho chu an ho lui mai an pasal tha le chu no pangin zol book an kaina la rei du tuklo ma sila ne thei tu rom lo hian bol te khomi pui te chuan an ngai that to mai lalfa pa sai khoma chuan ring leng long mai hian ke ni bol te khote hi tu la ka ma kan tlan chein doi zo ka kan tang ngai lo in du chu han ti che u ati ta chek mai bol te khomi pui te chu an going hal thup maya zatola chuan a thian te bula chuan an lo che chhuwa vele kan ti dan thin pa ngai ang khan nunglam in chung hal vat don ya pi sa pa chuan a chem pui chu a hum het al sau mai thal tlang mi roi je pho chu local ta che umole a han ti bin tor maya chu in mu sit na zet chong thal tlang pasal tha te chuan an pai dai theilo ni ti chu riat jathian arwalin anron bota huk mai chu zadola du dan tak po ani reng ani zadola chuan khaile ati rwal che chuan sai khumale sai za ma chu tlan phutin le rula chuan an tling pheng hal zok maya thal tlang pasal tha te chu an phudeu zok mai sai khumate panin an per tel ti a chuan zadola chem pui chu phezokin thaltang pasal tha chuan borber mai le an rin rol ber mai chu amal pui zadola chem pui chuan a hloi hek ngal huam mai chu thil zat zong an be seilo ber thil ani hial ome sai khu male sai za mate pani po arang taka thau chokin anin ring le ngal phan to mai thaltang lamla an pasal tha rin rol ber mai hliam a han ne ngal chu an meng thok ta ru maya zadola chuan kha ke ve thungo ti pa chuan dok zokin a chem pui chu awai ngal fo maya chumi rwal che chuan sai khumate pani point an ti tur chu an hai bik lo kher mai le arwala rondok phein an chem pui chu an lek chu ngal zat maya chu thil chu a thlen chung re lovin mit khap kar lek chawani zadola chuan amal pui a sa sak pa chu adar kaw hok khop chuan a han sa juya chumi rwal chuan ek thotin she mel zet chuan chu pa chu malama chuan a thing thita ngal rop mai sai khumale sai zama po in an tumpui ve chu tudolin sai zama jok chuan tumpui pa chu adul thler nuang chuan alorina sai khuma tumpui pa ro lunei rovin athalngu to mai hun reilo te chu mani se chu thil thleng wang chuan bol te wal rwal chu an ri huk maya chuti lai ro chuan zadol tumpui pa tlukhur chor chu melin kutlak zui chi ani to lo ti chu a hre chiang kop mai sai khumala chuan nui sung chung hian thiana awa han kham omlo ve mole ti in zadol bula chuan aron pen phe ngala khon bolu pate me puin anlal fa pa tong kam chu mak anti kher mai le zadol chuan sai za ma chu enin zama pasal thate rei takna an tur tir ngai lo o iti tur chu len thoi mai te a han ti sup maya sai zama po chu rang taka tok chok ngalin a be pui pa lu chu a chok ngal zok mai a lu chu per sangalin atak sa chu le chuan thisen den in chia pe in atal khur ta chor chor maya mi pui hlim thom chu a tha hem kher mai le walu pa than se chu ring taka out chokin bolte tangwalte tu ma kan zam ngai lo a han ti se chong bolte khwa chu angor nging dor tor mai lal tual zol am ho apuya noi chuan an outdoor tur maya
lalpa sai chunga mek po lim takanui chuakin leikatlang sanga chuan alo lam koi ve zor zor mai mi puite chuan an lalpa lam chu huma se tu mai makti enin an en lo an vai mai chuan lim na le lom na in atuam ver lup lup hi ani ber ome chutia mi pui lim taka an rak teng tung lai chuan lalpa sai chunga chu in thunun watin mi pui lam hoi chuan aban se pui mai chu a han phar doi maya mi pui po chu voi le khata an re ngal duak mai lalpa sai chunga chuan khua le tui du tak te u tukin jing zet chong in lo ni awan nuam tak em kan thir deng papa sai za maka heta local te se a han ti lung lunga sai khoma chuan nor chuak hal watin sai za ma hriat tham lek chuan kal ro a han ti suk maya sai za mala chu hre zeta lalpa bula kalpa chuan noilam abi de urun mai bualteral lal sai chunga chuan tuna chuan no pangte in i khua le tuite mulai ngein ral lui khai ta boka tuna tang chuan pasal tha sai za mati ini tawang a han ti meu chuan mi pui chuan kut an lo beng ta dar dar mai sai za ma ero a be sei lo thila tana wang chuan mit tuitling pam chung chuan lalpa chu lalpa ka be sei hau lo ka ute pani nen rale mo sapui ema machon ka du mai ani anni pani hian englai mai min thla tham ngai lo wa chu wang chuan phatsan thei po kani lo a han ti loi rut maya upa siam lian chu rang taka lo inrol batin tlangwal chu wang taka pasal tha chiar in reng ani ti pa chuan mi puilam hoi chuan keini bolte kholal le upa te hian mani khwale tuite thian te tana dingam bi englai mai kan hlam chiang ai lo chu thil chu vo ina tang chau pon lovin kan lalpa min dam pui chung chu ani kum khoang a han ti tat lau mai bolte tlangwal te ru chu thil chuan a hne in midang te tana nun lut zia le ro pui zia an hriat non phata on mai tlangwal te ai o chuan valupa than sei chu rang taka lo ding chuakin lalpa an poi kan soi jeng po ni lo hetia kan kho thleng min lo kal chi hi keini tlangwal te ru hi adam thei me lo chu ni he chu wang chuan thal tlang kho te chunga kutlak min phal sak chuan kan lom leang a han ti ta dap maya upa suak china chu lo tong zom vatin lalpa an pasal tha chuan vor ber kha thal tlang lalpa na fa pa ania an thil tum le che chua dan chu an lalpa poin a hriat pui ngai chu karing ni jana khan ka mi khol te kha ka ti pui nial hloma chu wang tak chuan aru karala aron che chuan ni long mel kan tlangwal tenga nei ke ka thlope a han ti chun zom zat maya lalpa ero chu ngoi de ungarin tuk thuan te han bar te la ka upa te le pasal tha te nen soi ho chi ni chu valupa aro rel na te lo mi ti kha lo hruai la tuk thuan bar zowa kan soi ho don nia ati nu chuan mi pui te po chu an trin ta hloma mi pui an trin zo nu chuan lalin chunga chuan sai khu mate pathum chu in zui lutin lalu sai moi chuan nui de war hian ka pasal tha huai sen te u tukin jing chu rong ka bol sai tui ti deuh in ei don ni o aro pui rel tur po ina nei don kha ti in alo chon khal vat loma khon bolu pa te ho po chu an trin dak ta boka lalpa chu lalnu rong bol na bula chuan lo phein thut mun a han rem te a kha kan walu pa thil soi kha nangni enge in ngai dan ti in zadola te ho chu a han zo ta sai khuma chuan kapa nun na hi alut viau rolin nakin zela ke mani le kan khode tan hian 100 gram de lek chu a tha om mangi a chumi role ro chuan nu naw poi sei lo chunga ero kut thak lo sha mi ke kala du fan mai an ti char chara lalpa po chuan adi khop mai nu naw poi sei lo le zel han tor ti zong a fu zan thin lo ti pa chuan anu pui sai moi tuk thuan siam lai chu akil nai kha sot mai tuk thuan e kham sa piang ta chu lalin lam pan chuan an kang ngal zel maya pasal thale walu pa te ho po an kim thap to mai upa then khat lo la thleng lo te tlema an han ngak le deuh seta
an ni po chu rei nga ngai bik lovin an lo thleng chom ve mai boka lalpa sai chunga chu han khu deuh khar kharin ole kanin ko khom chan chu soinon le chuan angai ka hrelo voin lam kan thil tum salulom po kan theidon lo chu ani mel a han ti char chara in ngai dan te tlang takin han soi phot te uti pa chuan atui bur al chu a han muama khon bolu pa te le pasal tha te chuan anan soi khom tanak nak loma thumu mero an nei thei ta me ulava ma se thal tlang ho laka phubala ke ro andu tlang le ti zong an chiang ta phot mai lalpa sai chunga chuan ole ai nga po chu ni se ti in afa pa thil soi ang se chu soi chuakin nun na hi hlua chuti role ro chuan kan laka kut an lek ngam lo na tur khopa kan che chu ero angai thlatin ka ria tin nu na pui soi lo chunga ero tu main kut thak lo tur chutiang chu malin azong ngai love a han ti te phota abak zong chu walu pale tlang wal te kota om to mai ro se a han ti tange nge mai zadola chu lo in rol ve watin lalpa chutiang aru mana omani suan tam tak kal po tul khel tonem ni mi som ni vel kalila han rum thai dewila atok veu lo mo ti in alo soi ve ta bau mai lalfa pa sai khoma chuan lo thlop nga zatin thal tang kho te tha kher po atul ber lo ma se bol te kholam hoyangam to lo tur khope ro chuan rum thai mai hi atok viawani aron ti vele ta lalfa pa le zadolan an soi to wang chuan bidang soi vengam om ta hek lo le a chan tak po anin ngana bulber pani te ani meu wangani lalpa chuan ole kan siang tain ka ria walo pa than se khan tlangwal kal tur chin lo thir mai sela tha ome vo in lam in buat sainan mangula naktuk zinga in chuak mai donia thil reng reng hi asar hulai hian han bo de ngal ro propila athanga ye chuti ni lo suan kan zu ji par thin ati tak nu chuan tlangwa lo chon lalin chu an chu asan ta sang sang lama bol te tlangwa te po tu ma na thok chuak lo chuan lal ro rel na ngai chang chuan zol buka an lo om thak maya walu pa than se te hovin zol buk an lu rol chuan an lo tho de ngal suak mai walu pa than se an lal ro rel na han soi chuan an lo phun de umur mur maya ma se walu pa than se bok chuan poi sei lo kan chung te chunga thleng ve ta se han ti ta ka ero chuan hrethiam takin an ngoi zui ta hloma ti chuan walu pa than se chuan akal tur mi somni thang chuakin naktuk zinga lalin kota kanin nga khom done ti pa chuan zadola chu soidu anei le nei lo chu han zot ngala zadola po chu ding chuakin thaltlang pasal tha te lu hi awain kan kengang hei hian kan rum thai phot dor ani abak chu kan hun ton dana zirzelin walu pain rem arwa to mayang chu a han ti nu chuan an trin dak talhoma atok zing leilung alang de ti chuan thaltlang lam kal tur ho chu an tho kim deuh thap to mai walu pa chuan kan man ruale kan mammo lokhom zungila fai sai ro am deuh lekin bokang o an ti ta kha chuan mani in lampanin tlangwal te chu an hong ta sang sang luma reilo te ya than chua mi som ni te chu lal tual zola chuan an ding khom ta thap mai lalpa sai chunga chuan ole bol te tlangwal hoi sen tak tak te u in hal kalna tura chuan han tim kur le ang cheu walu pa than se thu hi in lo ngai poi mo le doni o kele ka upa ten in chin cha ngai changin kan lo thi reng don cheu ni ti hria ula lot lina nen in lo hong don yet ati nu chuan bol te tlangwal ro te chuan lung do lam chu an pan te dam dam hluma walu pa than se chuan kan milu te kha in khai chok zelang o an ti lo lawa lui kan thlen ma sak pera chagel na in kan tuam don yat tin kan hriat tur chu kan milu te hi a chiat tuk main thal tlang kan thlen nge yangai ni ti hriaila chu wang chuan kan kalam na na chu mutmu kan tu lo ani po in kan tu sham don ni o ti pa in ma chu a han hruai chun zum ngala ni van lai zola a om meu chuan an thleng thui to khop mai walu pa chuan
lui kam hun zolan thlen chuan rong bol a han rota tlangwal te pawh tukma in phuk lo chuan an chenghal ta so mai an milu chu changel hna chuan an han fun te a a thenin chaw chumin valu pa chuan zanria tur thla kep ngal mai ro o alo ti wang chuan am takin chaw chu an chhum ta ngala a thenin tumbu an lo zong boka zadola chuan ngal chang sarep alo pai treu boka ti chuan tumbu le ngal chang sa chu an chhum pol ta roi mai mei an tu na boka an rong bol po an pe rang takhop mai le ti chuan an rong bol sa chu an pe vele chuan siam hal sok sokin an tram tlang boka an eng hal ta bor mai so anei kham nu chuan zanria tur chu an han fun le te a kalpa chuan vai bel an fok ku tol hlom mai ni atlak vel meu chuan tlangwal rual ngai tu om lo thiaw ani boka bual te ram chin chu an pel ta der mai le valu pa than sei chuan arei lo te chol zokila tuite in pa in mei cher tur kan siam hal mai don ni o atita ka chuan tuma chaule ha reng soilo chuan an chetang hal zung loma pakhatin mei cher pani theu an siam pe nu chuan tuite inin vaibel te zuin an han chol de wang phota an ha zual pui adam deuh ta ka chuan an kal le tang hala mual ni zet an kal nu chuan an mei cher ken po an chikai ta far lom mai leng len ar khuan hum om vela chuan valu pain an chafu nei chu a han rota ti chuan mun fai lai zokin an enghal ta bor mai chote anei zon hu chuan arei lote vaibel zu in an thu khomwang zok maya ti chuan an tumram lampan chuan an chuak le ta sang hlom mai zan khua deuh thowa an kal bek chuan thaltlang khoram chin po an lut thui to khop maya valu pa than sei chuan hei arei lote a khua po awar to mai dona a thei chu helai hian arem dan in zalo khang o ti pa chuan ama chulung pui ngeng chuan a han thua midang po chu arem dan in an tu zal ta ngal loma an kal hain an chaw tlang bok aniang arei lote a an mu hin ngal bor mai bol te tlang wal te chu an thlang loka silai ri dur mai chuan ti phuzokin tho phan nei lek lo chuan an man ruanen an thong ngal ta su maya angai na helo zet chuan an hoi sek mai sai khoma chuan ko than sei hei dola hi om mi lo mai ama nge ni chu karing tile chak zatin silai rik na lam an thanglam korlam chu a zo thlang hala chu ti lai chon zadola chuan sakhi chal to zet pu chung chuan buk alo pan chho ve mek boka sai khoman sakhi chal pu chunga zadola lo chho mu chuan thodeu hoin entik lai khan ngei lo thom han bi ka a han ti lung lunga zadola po chuan lo chang thave main ka thona ala reilu tuk bik lo ka in thiar turin thom ka rethuta ka ve ta mai lo mole alo ti thave mai boka ti chuan buk lama chuan an chho dun ta hala an thiante an han phin nu chuan an pasal thain sakhi chal aron pu hong an mu chuan lim takalo lak thak sakin tlangwal ho chu an chetang hal sok loma valu pa than sei chuan then khat kan tumbula ruizik lo vai ula zarin tlai chu chome zon arem don lo wangin tumbu vel nen chhum polula ti chuan tlai lamin dai thai mayang ti in arem a han ro ta zung zunga meiten nin athanin cho an lo chuang kaya athanin sakhi an lo boi pui boka athen chome dang zongin an chuak boka valu pale zadola ta thian du nero muk takati ti in an zel dan tur le an che chhuwa dan tur chu an soi khom ta thunga chome zonga chuak tlangwal te po arei lo te lo kirin tumbule ruizik an ron a khong rui maya chumi nen chon sakhisa chu azad be chu chum polin rongbol ho chu an vir boi ta hal nak lom mai an kut arwal boka arei lo te an rongbol chu pein lama vio ma set tuk thuan chuan bar zui ta thau lama valu pa chuan e bang noi om chuan tram choldala han fun sokula tin chome pokha pakhatin akpik lovin inin sem de toni oti pa chuan an miluken namzet to chu a han bel zeu thin bolte tlangwal te po chuan
an miluken chu nam viau to ma se tu ma han soi suak le phun noi anom mi lo thunga an malak na turatan thil tangkai ani don ti an thiat vek awangin an tur sham hlomani thaltang ram chunga anom to awang chuan vim phur takin an kal le ta hloma arom wak le lo lam kal fe tenen anin tok palang ti chu hlavin zadola ta thian dun chuan an thian tenen in kar lan deuh tak chuan ma han hroya chawhma zet an kal nu chuan an hmalo kha chuan kham sang zet mai hi alo om lu mai sai khuma chuan thiana khilai kham atang khian khot chunga mu thei mai ka wa han ring ve mole anan lon chin don am ni ti in han rota zadola po chuan a thavio mai thei ni ma se kan thian te hi lo thleng phei phot sela alo ti ve ngala ti chuan an thian te chu an ngak taran mai walu pa te ho po an lo thlen chuan zadola chuan an thil ruam han chu a han soi zung zunga walu pa than sei po chuan chu ti ni chuan kan vain kalila kham bul ta kenin kan lo ngak mai don chu nia ti pa chuan chulam pan chuan an chok zui ta hloma kham bul thut an thlen chuan sai kho male zadola chuan kham lo na tur kong chu zongin anan hel kwal that that thina kong tum lian vak lo saza kong tum ti rial chet chu an mutalau mai ti chuan chulai chuan har salu tuk lo chuan an kal ve theino no a ara swal pal ero ala om ngai mai ara pial pal lo chuan khuwa anirot to mai arei fe an lon chong nu chuan tlang zol chu an chuang suak ta hlol mai a bung lian paran mai chulai tlang zola chuan alo ding lu mai abul chu zawlu tuk lo zol tle mi om boka apiala mero chutianga mun oi om le mi alo thung chu mak anti dun kher mai le thlifim dogin anan hoide wang wanga zadola chuan thiana ente kan mu kan tre polom ti in an hnuailam chu han koka chu kham noi chia chuan thaltlang khuwa chu alo lang deuh yar mai a kho thleng chu arem fashan lo hle ni ti chu a chiang khop maya tlemin a ruam deuh boka tlang te tak te hian a hol chuk mai tlang bul thu tang chuan mual ni vel zet tur hi ni zadola chuan thiana helai muna in ngai hi a fu biau chuan ka ring ma se kal kongero a boi thlak deuh mai thei a han ti chak chara sai khoma chuan boina tura omem ni ti pa chuan bung zar lam chu kokin khoi nge kan lonang o ti le bung kunga chuan rang takin a han lon ngala shui loin phanthlat chuat mai chu aron sa thlatang ngau mai zatola po chuan chung hrui te chu lo thliarin a om to ka chuan a lo tan zung zunga sai khuma lo chuk meu chuan a lo tan zo deuh tho to hial mai shui lian ber chu an lon chhuana bul che thingkunga chuan nget cher chor chuan han thlonga ti chuan hrui dang chu zom zelin hrui som ni don zom chuan an chuk thlata zel mai an nuam chin to ka chuan du tokin an thian te chu an zuk fin thlata a walu pa than sei chuan rang takin in mu theiam ti na lo zot alwara zadola chuan kan pialok muang ni vel kalpel ngaya khuan tlang te tak te in a hual khilai tlang zola khian in ngana tur munram zet ta oma kong chu anuam fashan lo na in lon mai thei turin sui kan ron thung thlang hal vek mai a han ti chuan walu pa than sei chuan a that hlo chu tlem han chol hadam deuh te po kan mamo takin ven thong tur aum lo ber don ni chu ti pa chuan in peru le tlanga khian kan lonang man mo lo ula che sual pal ol tak tur ni don ania o ti pa chuan amma chuan ma an hroi ngala zadola te hrui zam sa mang chuan har sal tuk lo chuan an lon chuak chho ta tuai hlom mai walu pa than sei chuan helai mun chu du thu sa ma lo mole mel ma te point min han zui ma se hrui hi kan po chho vek chuan an tan che ta har ve reang ti pa chuan vai bel chu a han beng zui niap nep maya anaw te ho bula chuan hei zan lama chuan thlipo atam shrep donin alang bok sual dan tur dap zung zung o chuti lo chu kan mu thei lo palang e a han ti chuan tlang wal te chu an che ta hal so wa ni tla tur chuan anom na tlang chu aron chuneng phut maya
chuti lai chuan zadola chuan valupa thian pakhu male sai za maten an hian khuwa ko kan lo zuk thi thlai chin don em ni tlemin kan ron le thar deuh mai theya du le zan ria chu min lo ei san mai doni o leng nar ara kon thleng po kan lo la let lo ni chuan kan chin in lo ngai chak mai doni a han tia chuti pa chuan sai khuma chuan asilai chu alo endik hal mol mol boka sai za ma po silai ken tur nei lo ma se alo in pe at to mai ti chuan an milu pakhat theu keng chuan kha ma chuan tim phur takin an chuk thlata ngala kha mul thut an then thlak chuan akong nai ber tur chu hisapin thal tlang lampan chuan an chok zui ta ngala zadola ten khodai an thlen chuan zanri ei hun vel lai takhini zadola chuan tim phur takin dai hi kan helanga lal in omna zon nai ber thlen kan tum doni oti pa chuan ama chuan ma an hroi zui ngala thui fe mai an hel ko nu chuan lal in di om tak lian fal nal chu an mu theita chuta phim phur tak chuan khuwa chu ngak thim hlekin unaw mel hai hun om vela chuan kom kar thim lai zel chu chuan lalin chu an pan veta zel maya reilo te lalin chu thleng phein khon bolo pate potuma an lo la chuang kai lo ti ria chethian chu lalin chu are thiap mai lalin noi chuan bok deuh farin thom han ngai thla zanria an bar mek ani ti chu hrethiamin chulai hun che chu chu in an milune chuan thom dim zetin an wak chuaka kailon top chia leka puya chuan milu pathum chu da in rang takin an sa sing ta ngala lalin hnung lam da ya chuan lutin thil lo thleng tur chu an ngak ta top hlom mai thousila churin ain atam phian maya hanin ben la ati chi boxi lo an tuar ngot ngot mai chuti lai chuan lalin lampana mei cher pakhat lian vak lo kal eng tang tang chu an va mu theya khon bolupa lalin kai tumani chu an ring thiam hal maya reilo te a chuan tre that re chu lalin atang chuan aron chhok ta mai renga khon bolupa in leka pui alon chho chia kha miliu kha mu hek lo le apal chia mai chu amalama abok khop thar mai milu la chu alama aron lir phebok nen chu chu hlavin an lo train samai chu ni in chu thom hria lalin bu ngai mi te chu an lo tlan khom hal rum rum maya ti chuan thenom ngai te an lo thlen ta kha chuan mi cher enga thil an han mu chiang chu an phun hasalam kher mai milu pathum mut lo le teng mai chu angai na an se lo tlang le maya arim la chu anam de urum rum bok nen nar an hub deuh choi choi hlom mai tlangwal then kha chu mei cher nen kal nain an han en chianga tlemin lui to deuh ma se an pasal thate lu ngei ni ti chu an han hria chuan lalpa kan pasal thate lu ni that mai pasal tha cheuli na phoba la tura kalte khami te lu ngei khani an han ti meu chuan lalpa chu meng phok ta kher mai le ani hei hi tu lo da nge a han ti vin ngal thot maya ma se tu te ma chuan kada ani ti reng anam lo lalina thil thleng thom hria tlangwal te chu lo thlen bel zelin thal tlang kho chung chu a boi ta noi poi mai hei hi tu ti nge niang ti chu anin zot sap sap hloma lalpa chuan rang takin tlangwal te khan khoi hel chu ngal vek ro mel ma min en thlatu anam chiang ani a han tingal tur maya chu vele zadola re pathum po chu an tan chet sol the nei ti shein lu dul chua zelo chuan rang takin anen thiar film ta hala an nung loka chuan thaltlang tang walo chu mei chernen an ron ringhal chu mai zadola te hopo man mo savin mei cher sit ngam ni heklo le anin chuile khut khut thina film khur thiang ber chuan zadola chuan an no chu thim thema chuan achul mam zung zung zela sai zamanu za in sum si mui hupin anui deuh tet tet mai tlang bul thut an thlen chuan rang takin an lon ngala an lon pa chuan thrui chu pot chho zelin tlang bul thut po lo chui thleng se an ron lon ve mai theilo na turin hrui an po chho zel wang chuan thodeuh hloi hloi chung chuan tlang chuan lon chuaka sai zama in sum thei to lo chu anui chuak ta nge mai
valu pa than sei te ho puin lo po watin zama ing thil nge inwe wa zo ve a han tia sai zama la chuan nui de vur ma hian kan man moru tukha kan han chui deu le khut thin ka mole kan lom no ten min han munga che jong ti pa chuan an nui dir le ta tek tlek maya zadola chuan a thaveke khatiang hloma te po in la nui theya alo me ti in alo po cha saka ti chuan an che chhuada ne thil thlen dan chu sai khoma chuan a han soi zunga valu pa po chu khideu sukin zanin chu an boi ve hle do ni chu ti sap pa chuan tlangwal te u hei kan pasal thate choi ka han siam ula mole zanin chu ma taka mut kan tum don ni o nak tuk lama tang chuan kan mu to me ulo po ani mai the chuwang chuan am taka mut po tum tur ani ti in vai bel a han pak deu tala zadola te ho po chuan zan ria chu por taka in reilo te ti kho chang an sei nu chuan atuk lam an chin tur ran chung chuan an mu ta thoi hlama ole kha zong kha tun tumata na pasal tha zadola chan chin thisen Vekin a rol tur ani ti kan ron na theite chu anile ta e